kapuchi baile tuna CSS employees te nona wang hian sia hian har chan te in tok em ti hi kan longai vena himi chungchang a in soi tu te nei chuan khong ai han soi sak te che nia hei kan hospital hi khumza ani ve adam lo admit na hi wa in khum somriat le pakhat ani boka tuna po hianin kan full de urenga hei kan nurse te jinga hianin anwar strike mek hi som paruk an oma tuna hianin somthum panga chuan an lavil thaya tin group D ho po hi anwar mek hi panga an oma som pasari in an lavil thaya chutiangin lab technician po pali an strike meka pali dangin an vil meka doktora hian pathum strike mek an oma paruk in an lavil boka chuan office lama pahni an strike meka parukin an lavil boka chutiang chukan din hunania nurse bik hi shift thumin an kala ahma chuanin watin pahni zelina an vil thin kha tuna chuan pakhat zelin an vil angai ta a tin chutiang bok chuanin group D po shift thumin an kala ahma pahni zelina wat zong an vil thin kha tuna chuan pakhat zelin an vil mek boka tin doctor po hi kanin sangmara on call ajing dewa kan ha deu ti mai lo chu kan la ti thei tok ri a kan boi lu tukri lawa kan ngaya amai ro chu hetiang renga an kal chhawani ro chuanin an strike chhun zomani chuan manpower kan nei bel box si lo chuan uat then khat tele program then khat te chu kan khar mai ngai hmela tuna po hian physiotherapy le pharmacy te dental OPD te ENT OPD te chu kan khar mek bokani chu tuna kan din hun chu ani ri alle kapuchi baile hei voina CSS employees te han strike ani ti kan lo shi a samagra office hianin an strike hian har sanna ten tok ben ti khi chanchin kan lo ngai vena mi chungchang hen khongai in har san tor chungchang te man soi sak che ole hello me hey CSS noya employee te anurta chuta chon abik takin siha district a hianin CSS employee samakra noya hian mi zat thum chuam anom ta chunga chuanin har satna kan tok meka higher secondary school hi pali kan nei ta chuan school pakhatin ankal chun zoma ti pa high secondary school chuanin an khar lowa chu lo pathum je naw theri cha khei higher secondary school kan nei te chu khar anita chu tiang chuan elementary a hian SSA school ko chu ami kan nei te khar ania high school hi pakwa kan nei ta ti pa bi theri education vai lopu vehia lobo ko chu new late amotla chunga te po chun kharvik anita tin DPO staff te BRC staff te kharvik anita har sanna chu kan tok chho ze chu ani ti chuan sarkar hianin hemi chungchang a hian ti tur an ti te oma absent list te thon anita a chutiang chuan ni tin report pek te ani boka sarkar du danangin contingency plan siam anita heng school kharte an hon le thein turin ziti tur ruat bik lo ni teu an ti ta chutiang chuan ro manna kan siama natuk lamtang chuanin school khar top kha chu om lovin kal thei tura kan in beiseya chutiang chuan heng employee te hi sokos notice pek tur ti anita win aran main pek ngi tur ti ani a chuan ke ni po tu na hi kan in bua sai meka
so cause notice te po pek tur ania he strike awang hianin kan district a zirna chungchanga hian nasatakin kan tuar ani CSS ho video nuaya thok te hi an ham thana tura strike kan nei tak hian an mani le an na le public inkar atan public lam he chuan har san chuan nei chuan kan khia hey public in lodor tura local te hanom zeu zewal strike chung hian kha an khiat lo bang local an ne mo an strike an nuara ni ti kan an thil khan an mania an be sei kha a thing theilowa ho thing theilowa chuan in kar har san no chu nin ka khia ke mani la mai chung he jari ka lam hi chu ne ni chuan har san kan nei lo ani chuan he thingtlang tang ron ka job card sem chot tura ron ka te ka tiang kan zong atro an zeu chumi ta chuan let le nga an let le zel doctor beran ta lo chuan an let le kha ngai ni ma kha ho tang khan har san chu dewan ni mai